Voina chuanin Mula salad kan ron siam dona Mula kan ti mai radish hi hrisel ema atui boka adu tan chuanin le atui na she photo hi chuanin kan zung chang ema ke ni chung kwa po hen kan du ema tin kan ina chorun to te le kan han bi khwal na khoi lo kan khala rong kan bol te hianin kan siam thina an du ve phian thina chuwang chuang veina po hen kan siam dona Mula salad kan siam hianin chhawhchhi emo enge badam mangte poin kan siam the voina ro iswanin chhawhchhi karon mang dona ni tihan kan vel ve kan fai dewin kan vel zo hianin tuya kan chia dona tuya kan chia hianin atirama atui bika tihan tuya kan chia anga tuya kan chia chung khan Hmarcha te kan lo ro tanga Hmarcha te hi atui bika Hmarcha hui ti vel a hianin athak boka atui boka ni a chuwang chang voina hianin hei tlemin rocha kan lo nei sheta tlem kan rot bel le anga tihan kan rot tur ha kan da a che kan pulanga kan rot deuh bor dona ni hetia Hmarcha kan ro zo hianin chhawhchhi ka lo kang lok tho a chumi chhawhchhi chu blender a hianin mixer a hianin kan heranga a thei chuanin rot nge hi emoden nge hi tuya a chan chu chhawhchhi kan han den na deuh hianin a tel te amom na te hmuina te ron chhuak thina blender a hi chuanin du ain a hmui lo thina chuwang chuanin thei chuan a den ni se chuan hetia kan ti zo chuan kan salad tu te kha kan mix so don na radish hi tuya pai tam awangin ti hian fe deuhin chhawr tur ania kan saw hnuah hian thei phei chuanin han da deuh hretila atui kha alo chhuak le a kha han thli thlor le ila thale zawla chuan chi kan telanga kan tel zo hianin nichina kha chhawhchhi kan hera kha chhawhchhi dip kha kan da lut le vekanga chuan Hmarcha kan ngam tok velin mizo hi chuanin ne dewin ti hian kan hmitanga kan hmit khom meidona hetia kan hme hi a hne pole hianin atuina hi achunga lut achung rela lut khatia chuwang chuanin heti hianin hmitanga chhawhchhi hi thei phei se chuanin suma emo han dengila han mum deuh hlap seng han hmui deuh chem buk seng atui le zwala ni tuin ti ve ngei karin lo siam ve chin theuh don nia